Pathian Paulin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufing te bung 18 chang 21 Lei thil tih theihna ah chuan thihna leh nunna a awm a, a ngainatute chuan chumi rah chu an ei ang. Zawlnei Saia lehkhabu bung 60 chang 12 I rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu an boral dawn si a. A ni, chung hnamte chu tihchhiat hlauhin an awm ang. Chu i rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu an boral dawn si a ni, chung hnamte chu tihchhiat hlauhin an awm ang. Chanchin tha Luka ziak bung hnih. Chang sawm, Luka bung hnih chang sawm. Tin, Vantirhkoh chuan an hnenah, Hlau suh lang ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a ni. Vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang ta, Lal Krista chu. Hei hi in tan chhinchhiahna tur a ni. Nausen puan a tuam, ransaw pekna thleng a mu in hmu ang, a ti a. A thu Lalpan kan sa tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Kohhran Committee ina Chingchhip Venghlun Kohhrana camping a lo ruahman nangin tluang takin min hruai zel a, min hriatpui a, min thawhpui a, ke bai te kein an kal a, zeng te tihdam an lo ni ta hi kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Thlarau lama zeng te min tidam a, Thlarau lama ke bai te min ti dam a, tisa a ke bai te pawh min ti dam a, kawng engkimah hna min thawhsak a vain lawm thu kan hrilh a che. Lal Isua'n khawvela rawng a bawl lai khan natna tinreng tuar te a hnenah an lo kal a, a lo ti dam a, Diabol a tih duh dah te ti damin a fang vel thin a ni. Chutiang chuan i kohhran chhungkua hmelma pain natna hmang te a, harsatna hmang te a lo sawi sak te hi nangin fang chhuak leh la, i tihdamna khut khan rawn khawih leh ang che. Kohhran nui nun ngui leh chau i ti harh leh la, Vawinia i thutak kan puan turah hian i awmzia rawn lantir leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le Vawiinah hian kan thupui atana Pathianin min pe nia ka hriat chu kan tawngtai a. Kei hi ka thusawi tur hi Sermon hi Zali leh tih bawr vel thupui hrang hrang ka sawi tawh a, hei kan channel ah youtube channel ah kan upload zel a kan dah nghal zel a, chu chu kan channel a awm chauh a nia. One Vision in a thusawi a min sawmna te leh ministry thenkhat a thu ka sawina te leh Sinfo lamah te a chi hrang hrang leh Doordarshan lamah te, LPS lamah te nen phei chuan a awm ve nual tawhin ka ring a. Mahse, a hluia hi han chul mam leh a, han tih leh ang chi hi Pathian hian mi sawi tir meuh lo va. Ka sawi dawn chuan Pathian ka rawn a, Kohhran ho mamawh nia min hriat min pek kha ka sawi zel a, thupui ngai deuh pawh lo ni se, a ke hrangin Pathianin min pe leh thin a, amaherawh chu hahthlak duh khawp mai a, a min inthlamuanna tur a awm ve lo. Sermon bu ah ka nei kha mawle tia han thlamuanna tur kha awm ve miah lo va, tawngtai char char a ngai a. Hahthlak bik khawp mai a, amaherawh chu Pathian min hruaina a ni miau va, eh chung chu. Mi tih dan ang khan kal ve ngawt ina ka kal fuh dawn si lo va, Pathian min hruai dan anga ka kal kha ngai phawt a. Chuvang chuan tukina ka thusawi tur pawh hi chanchin tha buaipui tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Ele a hmasa berin chanchin tha buaipui chu enge ni kan tih chuan a awlsam zawng chuan Chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a tih kha Isua lo piang kha a ni a, chanchin tha chu amah Isua kha a ni. A dang zawng hi a chheh vel a ni. Chu chu tikhan a lang ruakin ka ring a, amah Isua buaipui lova a chheh vel buaipui chanchin tha buaipui a tling meuh lo a ni tih kha kan ngaihtuahna a lo awm sela. Kohhran te hian chanchin tha Bible in a tih tak buaipui lo hian a chheh vel kan buaipui ang tih a hlauhawm hle mai a. Chuvang chuan chanchin tha buaipui tih awmzia chu amah Lal Isua buaipui tihna a ni. Engvang nge kan tih chuan ama'n kawng engkimah min buaipui tawh a. Pathian hi a program zawng zawng hi ama tan a seng ve lo va, mihring tan a seng ral vek a, a awm hlim atangin mihring a buaipui a, a awm hlim tuman kan chhut thei lo va. Chuta tang chuan leilung pian hma atangin mihringte Krista ah a thlang a, tichuan Chu Krista a thlan tawh chu a takin Eden huanah a siam a. Leilung pian hma a lo thlan lawk tawh chu lang theiin Eden huanah a siam a. A thu awi lohna avangin an bawhchhia a. An bawhchhiat hnuah Adaman Pathian a au lo va, Pathian zawkin Adama a au va. Adam khawngeiawm. Hla ah naupan laiin kan sa thin a, hei pavalai lam in rawn sa thar leh a, a dam khaw nge i awm tlai ni tinin hlim leh lawmin ka pawl thin che, engah tinge tuna min biruk san tak mai, a dam khaw nge i awm, a dam a lamin Pathian a zawng lo va. Pathian zawkin a bawhchhe lo zawkin a bawhchhetu zawk a zawng nghal a. Adaman a saruak khuh nan theipui hna a la a, theipui hna chuan a saruak a khuh zawh lo vangin khawngaihna chuan theipui hna chu a laksak a, savun kawrfuan a siamsak leh ta a ni. Kawng tinrengah hei hian a entir chu Pathianin mihring hi khawngaihnain a um zui tak meuh meuh a ni tih a chiang a. Chumi hnuah zawlnei hmangin a zawng a, a hmu zo lo va, dan hmangin a zawng a, a hmu zo lo va, hnam angin a ko va, a hlawhchham a, a tawpah a nunum ber a, a fapa mal nei chhun a rawn tir ta a ni. Pathian fakin awm rawh se. A fapa mal nei chhun a rawn tir a, chek sawlin a awm a, keimahni avangin man tirin a awm a, a thi a, a tho leh a, a tho leh nun chu kan nunah a puang a, a thihna chu kan thihna a puang a, chuti chung pawh chuan kan la ngaihsak lo va, Thlarau Thianghlimin kan hawi kir leh hnakin min um zui zel. Pathian hi ka ngaihtuah thin a, mihring buaipui reng rengin a hun zawng zawng hi hmun kui thap a ni ti hi a ni. Chutiang zel chuan zu kan insan chung pawhin khawngaihna hi min um zui a, ruihhlo kan tihsan a mipat hmeichhiatna kan hmansan chung pawhin dawhthei takin min en a, kan hawi kir hun a nghak a, chutiang chuan a tlawm zawk zelah hian vawiin ni thlengin a la chhan a ni. Chu chu miin a hmu chiang tak tak a nih chuan chu aia buaipui tur dang chu awm lo a ni. Kan team zinga mi pakhat hi in hre lo mai thei a, kan khilai lawk ang cheu a, helai hian a thu ve lo a. Khi lamah khian a thu a. Vawikhat chu rawng kan bawlna ah district capital a nia. Rawng kan bawlna ah khaw lian tak mai a ni. Khawmawi kal pawh mi tam takin an chakna a nuam a, a khaw hming ka. Sawi lo anga thlasik ah a vawt em em a, a phai bawk a ni te a. A khua chu ka sawi chiah lo anga. Chutah chuan nulian deuh mai kan camping na camp ping a rawn lut hmel tha zuah mai a han en mai chuanin a henu chu a hmel tha bawk sia a nulian bawk sia a hlawhtling mang e tia mipa mit la tur chi hi a ni a tlema a pum thum cheng nih man ang chi deuh kha a ni lova an hmu chu a duh ngang a ni. A buai hian a buai vek. A lam te a lam thei tawh lo reng. Lungleiah rawn kan bawh laiin a rawn chho a room ah pathang ka ti a, enge ni ka ti a, nupui nei ka duh a rawn ti ringawt. Ngawi rawh i la rawn kal rei lo lutuk i pian tharna pawh la rei lo. Thawt thawt a che. A hrim hrimin eng a ti nge? Chutianga tuna nupui neih nghal mai duh a ti a, a pa te pawh ka sawipui vek tawh. A pa la ti ṭut khan nupui neih ka duh a, engtin nge sawm ang aw tih ka ngaihtuah a, Reverend Lalsawman Mizo hi min te ka inko duat lutuk a hei vang hian ni kan tlo thei lo. Ma te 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 tih te hi chuan ram thim hi a vei hauh lo vang a ti a. A ti ang deuh kha nia a pa a nu la ti tut in a nupui nei min han dil mai kha chu a inhmeh lo hi ka ti ang reng khawp mai. Mahse i nei lo vang a la thei rih lo. Rawngbawl hian kum linga tal i kal a ngai. Thlarau lamah puitling phawt la a hmanhmawh thlak lo. Ani pawh i nupui tur tak tak a nih chuan a lo nghak mai ang che, ka ti a. A tum bak mai a. Team ho an lam thu ka an sawi. In chhai duh chuan a chungah khian a thu. A tin ti ngan mai a. A lam thei lo reng a buai hian a buai vek mai ni a duh zawng tak an hmu kha chu buai tak hi a ni ringawt mai a mahse hei thlarau thianghlim zarah thlarau thianghlim a hriat tir a a thlah ta a. Ha nu kha in han neih reng chi kha lo ni lo, kan han hre chiang kha lo lem ve thei zeuh zeuh kha lo nia, kha khan a ti tui lo ve deuh ta a. Engpawh ni sela kan sawi lan duah chu Lal Isua hi i buaipui ang u tih ngawt pawhin a buaipui hlei thei lo va, tuna ka sawi tak zawng zawng min hmangaihna te, Khawngaihna min enkawlna te, a khawngaihna thuk zia te, min a hmu chiang tak tak a nih chuan a buaipui lo thei lo va. Hei buaipui tih pawh hi buaipui ngai a eng nge ni va sawngnawi emaw kha a nih lampang a ni lo va, buai phah zawk a ni. A nihna takah chuan Bawbuaia pawh kha a sorry lawk ka sawi ka sawi lo vang ka ti ni lo a pawi ta a ni kha kha a edit tu ania duh leh cut tawh mai ang a ani pawh kha a duh zawng tak an hmuh kha. A buaipui awmzia chu a buai phah a ni. Miin Lal Isua hi a hmu chiang tak tak a nih chuan a nun zawng zawng hi a ti buai vek. A buaipui a, a buai phah tak meuh meuh a ni. Chu chu min an hmu chiang tak tak a nih chuan An duh zawng apiang nupui pasal an nei thei tawh lo va, an duh zawng apiangah an hlim thei tawh lo va, an nun kil tinah khan a inrawlh tawh avangin Lalpa thu ka duh tawh lo tih pawh ngai lo hian An thu lo nghal tawp a, Lal Isua kha an nun a inrawlh tawh avangin engkimah Lal Isua kha an buai phah ta a ni. An duh duh an cho thei tawh lo va, an duh duh an sawi thei tawh lo va, an duh duh an ti ti thei tawh lo va. Thil tha ni an hria te hi an sawi ringawt thei tawh lo va, keini zawng kan thil hmuh leh hria te hi. Sawi lovin kan awm thei lo a ni. Tiin Isua chanchin lo hi chu sawi tur chanchin tam tak karah pawh sawi tur dang hi an hre tawh lo a ni. A hmu chiangtu tak tak chuan. Chuvang chuan Vawinia hian hei kan ngaihtuah pawimawh hle mai a, hetiang anga miin Lal Isua buai phah nana hmang lo ka ti mai a, nizanah pawh team ho hnenah ka sawi a, tia activities a tia kan buai em em lai hian ka thinlung chhung hian tunge buaipui ber tih kha inngaihtuah chiang ta ila. Pawn lamah mite hmuha chanvo tha te, rawngbawlna te, miten min ngaihsan theihna thil team angah pawh rawng kan bawlna, eng khaih rawngbawlna a chhuak a ni chu tia kan haw pawn KTP ten min lo ngaisang a, ke tikhan rawngbawla chhuak hmuhin min lo hmu a ni. Chutiang chuan Pawh ka pawn lam thil hi chuan kha rawngbawlna leh a chheh vel kha buaipui deuh khan ka chhungril tak tak hian Isua chanchin an sawina hmunah pawh awm peih lo, awm rei peih lo ka ni a. Ka chhungril tak tak hian Isua chanchin hi a tuipui em tih hi ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai a. Phone a ka en duh zawngah te Chutiang thleng chuan ka nun hian enge a hlimpui ber, enge a tleipui ber, mi hmuh lovah ka chhungril hian Isua hi a tleipui tak tak nge? Tin han sawi leh ta ila, a kan sawi ta lo lo a, Bawbawiah khan kawng khat a fiah tawh a, Pu Evan K. Lalhmingliana, El Bethel Speaker sermon ka hriat reng pakhat chu hei hi a ni a. Nula an khuain nula hmel tha deuh mai a awm a, nula pakhat lak deuh mai. An khaw tlangval mi hausa fate pawhin an rim laih laih hi a awm a. Tah chuan an khuaah chuan ah an khua ni lo, khaw danga mi chu nuin a hriat loh sipai captain a awm a ni. Sipai officer a awm a. Chu sipai officer chu civil dress in a va leng ve a. Chutah a va leng chu thutna tha khan an va lut a, va thu mai a. Tikhan an titi an titi a, chu nu pawh chuan tha takin a lo dawng sawng a, a nula rim pawh chuan. Chuan rei loah chuan an kawtah motor rawn rah dah ri khap mai an han hria a. Mi hausa tlangval 2 3 an rawn lut ta a. Chu veleh chuan a rim nu chuan chu tlangval sipai officer tih a hriat loh civil dress a kal a chu tah sawn thu rawh tah sawn thu rawh a ti a. Thutna tha kha mi hausa tlangval lo lut te a kawh hmuh a. Kha tlangval sipai officer a kha thutna tha lo ah tikhan a hnawl rawk rawk mai a ni. Sipai chu a ngawi reng a. Tuna BSI certificate la te pawh khan sipai te pawh khan lo innaih bel ve vel ang e tikhan a thu a ngawi rengin chuan an inkawm a amah pawh khan ngaihsak lo tikhan mi hausa fate nen chuan an titi an titi ta a ani kha chu a kila lo thu ve mai satliang kha a ni tawh mai a compound kawm ve lo a ni chutah chuan An haw ta a, a hnu rei fe ah chuan chu sipai officer chu a uniform kim nen uniform nen chuan eh tikhan a va leng ta a, mi hausa tlangval mi hausa fate lo thu kha a hnawl leh rawk rawk a, sipai officer chu thutna tha chuan a thut tir ta a ni. Tichuan a inbia inbia in ngaizawm ta a, tichuan inneih an tum ta a, inneihna tur an ti fel vek tawh a, tichuan inneih an tum ta a ni. Chutah chuan inneih an tum lai chuan monu, mo nei, monu kha, mo kha, mo kawr nen engkim nen biakin te pawh engkim an chei vek tawh a, tikhan inneih tura inbuatsaih tawh a ni. Mo lampang an thleng vek tawh an chhungte zawng zawng. Biakin an thu thap tawh mai a, chutih lai chuan mo neitu in rawn thlen dik reng reng a nei thei lo va, an mang ang a, pawnah te an va chhuak tur tichuan motor pakhat nal deuh mai hi a rawn thleng ta a, mo neitu a rawn thleng emaw an tih laiin mi pakhat driver pakhat hian bawm nalh deuh mai a tuam hi a rawn keng a, tah chuan eh. Mo chu va pe tur a ti a ni. An han hawng chu a sipai uniform leh lehkha pakhat chiah a lo awm a, lehkha an chuan chhiar ta a, Nang hian min duh tak tak lo va, ka sipai uniform chiah hi i nei a, i duh a. A hmain sipai uniform tel lovin ka rawn kal a, eng atan mah min ti lo va. A hnuah sipai uniform nen ka rawn kal leh a, min duh ta a. Keimah tak tak hi min duh lo va, ka sipai uniform zawk leh ka nihna zawk hi a ni duh a ni. Chuvang chuan ka sipai form nen hian lo innei rawh u tih hi lehkha a lo inziak a ni. Chu nu chu chap zawih zawih a ni. Tuna ka sawi duh lai tak chu Lal Isua buaipui lova chhe vel buaipui hi nakinah kan la inchhir dawn tih hi kan sawi lan duh chu a ni. Chanchin tha dik tak buaipui si lova chanchin tha buaipuitute ang maia a chhe vel lo buaipui. Pathian ngaihsak anna an nei anga a thil tih theih mek erawh chu an awi lo ang ti a, hun nunuama Paula'n thil lo thleng tur a sawi ang khan chanchin tha buaipui ang taka mite hmuh a lang chhungrila Lal Isua buaipui tak tak lo, tleipui leh hlimpui ber pawh ni lo kan nih chuan nakinah kan nihna hi a la lang fiah dawn tho tho a ni. Tunah lang lo a ni maithei. Min tunah hian chanchin tha buaipui angin min ngai ni maithei. Amaherawh chu ka nun chhungril hian a tleipui em? An han tleipui dan chu Sam ziaktute chuan zanah ka mu hi ka let ka let a, hmasang kum te ka dawn neuh neuh a an ti a. Zanah ka mu thei lo va, ka let ka let a, an ti a, zan te hi hei mut theih loh te pawh hi dam chhung khawsak ngaihtuah vanga mut theih loh a bo va, Lal Isua nena kan len dun nasa lutuk avanga mut theih loh te hi a lo awm thin. Pathian fakin awm rawh se. Tam tak hi chu in lo ni tawh a, in ni leh tawh lo te pawh a ni maithei. Thenkhat erawh chu kan hawi aa deuh mai thei bawk. Ka nun chhungril hian tleipui atan mi hmuh loh leh mi hriat loh lamah pawh hlimpui ber atan ka ngaihtuahna luahtu atan tak tak hian ka hmangin a, ka buaipui tak tak a nih chuan ka mangan nia amah hian min buaipui let ve ang. Pathian fakin awm rawh se. Ka mangan nia mah khian min buaipui let lo. Lalpa a buaipui tak tak Lalpan a buaipui let lo ka hre ngai lo. Chanchin tha buaipui intisi hlawhchham thak thak hi an tam tawh mai. Han inngaihtuah vang vanga hlawhtlinna reng reng hmu thei lo hi an awm teuh. Chanchin tha buaipui anga inngai si. Amaherawh chu nun chhungril tak tak mite hmuh loh lang lo lama Lal Isua tleipuia buaipuia a tleina ber ni tak tak chu a mang an nia chunglam hian a ngaihsak lo thei lo a ni. A ṭa nia hlimna a pe, a lungngaih dawn nia lawmna tharawk a pe. Le, chumi buaipuitu te chu kan inang lo em em mai. Thangah chu chhungkaw harsatna hi an buaipui nasa lutuk. Pathian thu hi an buaipui hman lo ka ti. Fasual nei lain fasual an buaipui a, Pathian chu an buaipui hman. Ka nau a ruih chhung a zawng khan ka buaipui peih lo reng. Ruai bu rui buaipui chuan rui tulh tulh mai. A mak lutuk chuvang chuan ka buaipui duh lo reng a reng a. Pathian thu hi ka buaipui char char a, chanchin tha hi. Chuvang chuan ah hei tunah chuan Pathian khawngaihna zarah Pathian lam a lo hawi ve ta a, a mak ka ti. Buaipui tham a va ni em tih ka ngaihtuah a ni. Chhungkua buaipui tham a ni. Chhanpui tham, ṭahpui tham tak meuh meuh hi a ni. Thenkhat chu chutiang chu a ni lova, an titi na te, an tawngtaina te lam hian. An buaipui hi rawn lang chhuak a. Lalpa, vawikhat chu nu pakhat tawngtai ka ngaithla a, Home Crusade ka nei a, ka riah chilh a, riah chilh a kan tih lai khan fapa kha vei a inti ve khawp mai, chuvanga min sawm pawh a nia. An vei a, a tawngtai reng reng hi a eng lo hi ka ti tawp. A fapa sual zia hi Pathian hi a hrilh mawlh. Pathian khan ning ve ngawt in ka ka hre reng alawm a ti a, vin hrep duh hmel ka ti. A fapa sual zia kha ka pi tikhan a mi tawngtai thin ka ti. Aw ni e, ti e. Engtikah mah chhang dawn lo che anih kha. I fapa sual zia hle Pathian kha i hrilh a, a hre vek alawm. Chaw ai chuan a pawimawh chu i tawngtaina khan Pathian chakna te a a tawngtai zawng kha maw a rawn kal kun khen khen an tawngtai tak tak chu a chau rawih mi tam tak tawng hi chuan amen hnu an chau rawih mai chan chu thil chhia khan sawi hnem lutuk a kha khan an mahni a del vek mai. A hlawhtlin nan hmu lei thei bawk si lova, thil chhia hlir mai an chhungkaw harsat zia, buai zia, a faten an tih buai zia, rawng pawh a bawl ngam tawh loh zia, miten an rel dan tur te, a rilru nat dan te, a fapa sual zia leh a hmangaih si zia, a hmangaih si a, a fapa in eng a hmangaih loh dan te kha a chhan a chhan. A amen chu a zai hnawk. Thlarau thilim chuan a pawl lo tih a chiang khawp mai. Thil hria hlir mai kha a sawi a ni. Ka pi kha tiang khan tawngtai tawh a sawi. Thu kan han sawi ta a. I tawngtai hunah chuan Pathian that zia te heti chunga chunga fasual i nei chunga a tha an tam zawk zia te hi Fa pangai nei a pakhat chiah zawng a lo ve a, a dang zawng an that vek thu te hi sawi mawlh mawlh la, lawmthu sawi la, i amen hnu chuan i tawngtai ai hmain i chak zawk ang ka ti. Lalpa hmel rawh se. Lal Isua buaipui chu chak nan chanchin tha buaipui chu thil tih theihna a ni. Pathian bak in awm rawh se. Thil chhe buaipui chu chauhna a ni. Hahna a ni. Chuvang chuan vawiinah kan ngaihtuahna a lo awm sela, enge kan buaipui tih hi a ni. Kan chhungte pakhat chu a tawngkam hi a chhe khawp mai a, a faten han rui te hi thi daih rawh, va in awk hlum daih rawh te a ti a. An chhungkua kha a tawp thlengin min lo hrethiam lawk ula, tun thleng khuan a la eng lo. An chhia kha a nu khan a inchhungah a tawng a sawi hnem lutuk a, chu an chhia chuan vawiin ni thlengin a la chhuahsan thei lo. Sawi tlang ka chak a mahse ka thusawi hi min an lo la en leh dawn a, titihna a lo chuan sawi chi ni lova. Kha an chhia khan an chhungkua hi a la chhuahsan thei lo. A chhan chu thufing te bungruk chang nia i chawng ka chhuak a i awk a, i chawng ka chhuak in a man che a ti a. An inchhunga thil tha lo lo thleng kha a ka a ri nasa lutuk a, kha an chhia kha an chhungkaw chungah a lawh ta tihna a ni. Chuvang chuan kan lei kan nun chhungrilina kan buaipui hi kan leiah lo chhuak thin a. Lal Isua'n mi fel chuan a thinlung robawm ata thil tha phawrh chhuak a, mi sual chuan a thinlung robawm ata thil chhia phawrh chhuak thin. Thinlung a khat liam chu kain a puang chhuak thin a ti. Chhungila Isua kan buaipui tak tak chuan mi lo leng se kan sawi chak ber chu Isua chanchin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Mahse, thenkhat chu maw? Hei ka ti mai mai a, tih mo pawi ka ti thin a. Miin a kan len a, min Pathian thu an ti ti a, chhuak nghal hmak hmak ho hi chu i nun chhungril ah Pathian thu i hmun a chang lo ni tih ka lo hmu khiau thin. Kan ngaithla peih, kan ngaithla chak. Min an ti ti, Lal Isua chanchin an sawi te kha kan ngaithla chak a ni. Pathian thu an buaipui chuan i ni ve em ka hre lo va, min Pathian thu an sawi deuh chuan tlan bo dan ringawt i zawng a nih chuan hei i la chiang lo, i chhungril in Isua a buaipui tak tak lo, a tleipui tak tak lo tihna a ni. Pathian thu lo an sawi chuan. i beng a ver em em a, Pathian thu an sawi chuan inthiar fihlim dan i ngaihtuah a nih chuan i nun chhungril hian Isua la tawk ve lo a ni. I chhungril hian Isua a la hmu fiah ve lo tihna a ni. John Wesley phei chuan Lalpa fiamthumi bulah hian minute nga pawh min awmtir suh ang che. An lo Pathian hi an lo buaipui tak tak a ni tih a chiang a ni. Chuvang chuan enge kan nun sum hian a tuipui a hlimpuia kha kan kah lo chhuak thin. Chutiang chuan tun hunah hian Pathian thu kan buaipui tak tak a nih chuan kan kain a puan chhuah hi kan la seng dawn a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a. Chuvang chuan chhungrila Pathian thu kan buaipui tak tak chuan Pathian thatna hi kan nei dawn. Kan Deputy Speaker pakhat Puarsia a thi tawh a tunah chuan an nuin sachek a zuar a, sachek hlir an hmeh mai. Puarsian sachek buaipui chu kan buaipui hlir hi kan nei a. Thil dangah chuan kan hausa lo, sachekah chuan hausa tak kha a ni tih sachek hlir mai kha an nei a. Pathian thu kan buaipui chuan Pathian thuah hian a hausak loh thei lo va, Pathian thu kan buaipui loh chuan a hausak thei lo. Sermon tur hi kan dap a, tunah pawh hian ka dap a ka sawi ta lam a ni lo va. Kan buaipui tawh kha a huana taka sawi turin Lalpan min pe mai zawk a. Pathian bawkin awm rawh se. Chuvang chuan Pathian thu buaipui hi a lo hlawk em em. Chuvang chuan kan inchhungah te hian eng nge ri tam tih han ngaihtuah ta ila. Vawikhat chu kan ute nupa an rawn awm a, an in kha luah tur khan la sak zawh lo vangin kan inah an rawn awm rih a. Sum an buaipui bawk a, an inhau reng. Sum buaipui an ni bawk a, an inhau reng mai a. Keini nupa chu keini chhungkua chu Pathian thu kan buaipui ber kha a ni mai a. Lo leng ula kan inchhungah chuan inhre mai ang a, khawvel thil dang tih tih hi a leng meuh lo a ni. Tiang chuan dawr kan kai ve a hmingin kan kai a ni mai. Chu pawh chu kan tih tihna a awm ngai lo reng reng. Mahse kan tih tihna luah ber chu Pathian thu kha a ni. An han inhau tak tak mai chu. Kan chhungkaw boruak hi an rawn ti danglam vek a, kan inchhung kha inhauna inchhungah an rawn chantir ta. Kan fapa hian Eng khaih a nu kan chhungkua hi kan lo va van nei em a rawn ti a, a nihna takah chuan kan fapa khan thil a lo hre chik ve hle a ni tih a chiang. Kan chhungkua hi kan va van nei em a nu a ti a, a nu in min hrilh chhawng leh a. Pathian thu kan buaipui chuan inrem tum a ngai lo, Isua kan buaipui chuan min rem mai, Lalpa fak rem rawh se. Hei inrem tum te reng reng a inrem lo vang mai mai a nia. Inchhung a lo awm awm tawh hi lo lut rawh tih a ngai miah lo. Pawn a awm kha lo lut rawh tih a ngai. Chhungkua inrem kan tum kan tum tawh chuan kan rilru a inhlat hle tihna a ni a, inrem tumna hi kan nei ngai lo. A chhan chu kan buaipui Isua kha remna a ni. Lalpa fak ram rawh se. Inhmangaihna pawh hi kan inzirtir vak ngai lo. I i inhmangaih hram hram ang u tih te hi sawi a ngai lo reng reng. Isua kha hmangaihna a ni. Lalpa fak ram rawh se. Amah kha hmangaihna a ni nghal tawp mai. Amah kha a famkimna a ni a. Lal Isua kan buaipui chuan engkima hi Isua khan a rawn keng tel mai dawn. Chuvang chuan vawinia hian enge kan buaipui, kan nun chhungril hian enge buaipui tak tak tih hi i hawn theuh ila, zan vawinia atang hian thil dang buaipui lovin chanchin tha hi kan buaipui ber lo ni se. Tah hian a inziak a, I rawngbâwl duh lo hnam leh ram chu la boral dawn. Chanchin tha buaipui lo chu harsatna kan buaipui tho tho hi a la ngai dawn. Buaina hi kan buaipui a la ngai dawn. Chanchin tha kan buaipui chuan harsatna hmunah pawh. Lal Isua pawh khan min la buaipui leh dawn. Chu chu Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan harsatna kan tawk lo bik a ni lo, mahse buaipuitu kha kan nei. Mosian, Lalpa, hnam dangte nena nang leh keini kan inthliarhranna, kan danglamna chu nang kan hnena i kal thin hi ni lo mi? Hnam dangte tawh ang harsatna kan tawk ve lo a ti lo. Hnam dangte buaina tawh ang kan tawk ve lo a ti lo. Mahse tawk ve thin mahse a sing feltu an hnenah Lalpa a kal thin. Chutiang chuan vawinia hian kan hnenah Pathian a kal thin tih hi Bible in min khawhmuh a. Thufingte bung 18 chang 21 ah lei thil tih theihna thihna leh nunna a awm. Chumi ngainatu chuan a rah chu ei ang a ti a. Chuvang chuan kan leiah hian thil tih theihna a awm tawh a. Kan chhungrilin a Isua buaipui a, kan ka kan puang chhuak ngat a nih chuan titeh titeh ang. Hemi kan chhung kan inchhung atmosphere boruak hrim hrima pawh hi Pathian thu tih rik tamna a nih chuan Pathianin a luah tawp, thlamuanna inchhung hi a ni tawp. Pathian thu ka chhuak ngai lo, sawi ri ngai lo, inchhung chu eng ang pawn fel mahse an inrem lo ru ṭhem a, dawhkan khata chawkil si rilru hrang daih Tikhan an awm a rilru a inrem thei bawk lo a ni. Chuvang chuan a pawimawh ber chu chanchin tha chu ka inchhungah ri tam phawt rawh se, ka ka ri tam se la, chutah chuan ka buaipui ber a lo nih phawt chuan kha Pathian thuchhuak khan kan fate sual pawh hi zawi zawiin a lo ti dam dawn. Pathian bawkin a dawn se. Anmahnia intu hi a chiak ngei ngei dawn a ni reng. Hei tih harh tup tup tih harh tup te kan ti. Tih harh thut lampang kha beisei suh u. Poland thutu in thlarau chhandam thei a ti ang khan Pathian thu hi tu ila, kan ka chhuak in duh sela, kan ti tihna in duh sela, rui char char rawh se. Kan Pathian thusawi hi ngam lo hun an la nei dawn. Pathian vangin awm rawh se. Lo rui char ah char pawh ni se, kan ka atanga ri chhuak Pathian thuah kha thil tih nei lovin a kir tawh dawn lo. Ngam lo hun chhungkaw harsatna hian a la nei dawn. Setana hian hneh lo hun a la nei dawn tho tho. Chuvang chuan Chanchin tha hi kan chhungril, kan thinlung chhung, kan pawn lam hian buaipui tak taka nei rawh se. Buaipui ila kan zava hian, kohhran zawng zawng hian, hnam pumpui hian, ram pumpui hian buaipui ila kan ram pawh hei aiin a changkang ang. Lalpa hrilh rawh se. Hei ah hian kan dam dawn tih pawh hi a chiang em em. Ka hmuh ve dan mai mai chuan Pathian thu buaipui anga lang an mimal nuna Isua tleipui lo, ṭah pawh ṭahpui ngai lo, nuih pawh nuihpui ngai lo. Puarva Lalzama hlain ṭahpui tham Isua, hlimpui tham Isua A tih tak tak a, kan buaipui a kan chhungril hian a buaipui ber a nih chuan hlauthawng suh. Chhungkaw harsatna eng ang pawh ni se la, i ka hmanga inchhungkua i duh char char a nih chuan inchhungkua kha i ka thuchhuak khan sual lakah a veng dawn, a humhim dawn, a tiak ngei ngei dawn. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.